Hanli hi Kovel cultivation a mi chak ber zia mi pakhat ani kum tam tak cultivation a zir hnuah Star Ocean a rank 7 Demon Beast pawh a hneh thei tawh a Hanli chu entin nge he chakna hi a nei thei chu chhahna chu kum zahnih hmalam a nun atanga tan dawn ani Hanli chu Star Ocean a hian a thlawk a sapel a hun a ti deuh sap a elixir pakhat hi la chuak in beast chu cha chun a hmang ta a chutah rank 7 Demon Beast lian tak pakhat chu a lo lang a Hanli chuan a zawng te chu tunah hian bir rawh tih pah chuan formation chu a siam ta a Demon Beast chu Hanli lam panin chak takin a rawn phei a mahse Hanli erawh chuan hlau ho lovin a ding reng a Beast leh Hanli chu an inbei nghal a Hanli chuan Beast kut chu a tih bun sak a Beast chuan Hanli chu a theh leng lawp a Beast in Hanli a zawng lai chuan Hanli chuan min zawng em heta hi ka awm tih pah chuan Divine Devil Bane Lining a hmang a ban atangin eng var tak a lo chuk a chumi hnuah Giant Sword Technique pawh a hmang leh a shot lian tak ti chuan Demon Beast chu an rawn bei ta a indawhna chu nasa takin a kal a a tawpah chuan Hanli chuan hnehna a chang ta a Beast score chu lak sak bawk a inbei a zawh hnuah Hanli chuan vanlam a en a thlapum mawi tak chu enin zan in thlapum hi a mawi hle hetiang thla hi ka hmuh loh na rei tawh ti deuh sap a thawntu chu kum zahnih hmalamah kir leh ta a khawte reuh te pakhat ah chuan mi te chu an mang ang hle a Wolfgang chuan an buh zawng zawng an lo ruk sak vek tawh a wangin eitur pawh an nei tawh lo a mi pakhat chuan buh zawng zawng min ruk sak vek tawh tunah hian enge kan ei ang a ti a midang pakhat pawh chuan ke ni ang lova hnathawk tan chuan tumah kan do dal ngam lo a bikin Wolfgang chu an ni chu min hnet chhehtu te an ni a ti leh a chutah chuan unau pa pathum na chuan 7 Mysterious Sex member thar an lam mek a ti a chu tu Hanli pana hriat chuan Hanli hian sek a luh thei ani chuan kan chung kuat chauh ni lovin kan khawtan pawh tha tawn a puitling tawh bawk a tun hi a kal hun ani ti ta a mahse Hanli nu erawh chun a pawm duh lo ani chuan kan fapa kan then thei lo ang tih in a lo chhang a Hanli pa chuan hetiang din hunah hian kan hnena awm reng chuan kan zavai hian ril ṭamin kan thi ang a ti a sek a luh chuan a nun a ṭha zawh ang a kan chhungkua pawh ṭanpuiin a pawisa min pe thei ang a ti leh a mahse Hanli nu chuan a ril lua pe thei lo ani chuan kawng dang awm nge yang tih in a la hawisan duh lo a chutah chuan Hanli chuan a nu leh pa in be lai chu hmu a nu hnenah chuan nu ka kal ang tih in a sawi ta a Hanli chuan a kal tur thu a sawi hnuah a nu chu mipui luang chungin a fapa a en a mahse fapa hmalam nun a that zawk theih nan chuan a phup lo thei tawh lo Hanli nu chuan phimkhur takin an kawl ang che kan hnenah lehkha ziak reng ang che a ti a Hanli pawh in nu min ngei tuah suh tih in a nu chu hnem ta a hun an lo rei a kal hun a lo thleng a Hanli chuan a nu leh pa te chu chibei bukin kal ta a tah chuan card chu chhuak ta a Hanli pawh naupang dang te nen 7 Mysterious Sex lampang an kal ta a card chu kal mek lai chuan a nau chuan uli tih in a ko leh a Hanli chuan a nau hnenah chuan haw leh erawh min zui tawh su a ti a mahse a nau chuan thil pek duh che ka nei tih in a ko leh hram a Hanli chuan a nau hnenah ka nu leh pa chu lo en kawl lang che tih in a hril a chutah chuan card chu kal chhun zawm zel a a nau pawh ding reng chungin a u Hanli chu thla lel takin a thlir liam ta a kawng an kal lai chuan naupang pakhat chuan Hanli hnenah i nau em ni tih in a zawt a ke pawn ka naute pathum an awm a kha kal dawnin an ni pawh an ṭap vek tih in a sawi chhun zawm nghal a chutah naupang chuan iem pakhat a la chhuak a hei hi ka iem hnung ber ani hi ka pe ang che a ti a chutah naupang lo awm ve pakhat pawh chuan card ah ni hnih zet kan kal tawh eitur dang awm tawh lo tih in a sawi bawk a Hanli pawh in lawmtu sawi ni êm chu a la a chutah naupang chuan ke hi Zhang Tai ka ni ani hi Liu Fei Yu ani nang a nge hming a ti a Hanli chuan ke hi Hanli ka ni tih in a chhang a chuti chuan an pathum chuan ṭhianghna a in siam ta a ni hnih a hmu sit leh nghal a Li Fei Lu chu a thin rim hle a enge i sawi tih in a lo chhang a chutah naupang pawh chuan lo kal rawh tih in
li fe yu chu kawa chi chuan in stol chan nga la khat thung chu buai hle anin be mek lai chuan mi pakhat chuan in be to su ti lo zong khanat chuak vek ang cheu ti ring takin a awa chu thuan hret ve le naupang te chuan ngawi nga la chuta 7 mystery sexa upa elder ma chu lo langa ani chuan naupang te hnena 20 si har sal tuk lo tes hi in past chuan 7 mystery sex disciples sini don ati a chuta chuan tlang sang tak pakhata ko hmuwa chung pik chu in hmu em chunu dar som pahnih hma hian chumi hmun chu in thlen thei ni chuan te si in pas sanga ti ta a elder ma chuan in buat sei hlawm em ti in naupang te chu zota naupang te bok chuan in buat sei to tin lo chang ve nga la chuta elder ma chuan kal ulla ti nga la naupang te chu tlang a chuan an chho nga la hanli ziang tai le li fe yu protest chu pas tu min an tlan ve nga la mi then khat chuan tlan chak hle mi then khat ero chu a hnuai lama an la om reng hanli chuan ziang te hnena rang deuhin tlan lo ati a chuta an hmu chuan li fe chu mi hausa pakhat hnunga zui mek ti an hmu a hanli chuan kal rang deuang ti in tlan chun zom le a mase kung chu har sale zang te chu cha to hle ani chuan nunga in kalma saro min ngak su ati a hanli chu kal chun zom ta a chuta elder pakhat chuan hei hi injure nama saber chau ani ti in a phun deuh saka hanli le thian te chuan hmalam an thira ta chuan kung chu lungpui an khar vek ti a hmuta a mi pakhat chuan kan chhohna tur an dang vek kan kal hnei la in lungin min ron vom zel ati a midang pawh chuan mihring te hi an sual ve hle mai hetiang thleng pawh an tih ngam ati a mi pakhat bok chuan an resource an sem tlem thei nan mi tlem zawk an pas duh wang ani tin a chang a hanli chuan kawng danga a en a lungpui atang kan chho thei angem tin a zawta pakhat chuan thei lawang midang pawh in an lo chin tawh mahse tuman an la thleng thei lo ati a lu fe chuan ho mai ang u ati a mahse hanli ro chuan pei sei na chu thla thlam duh lo kan chin ve ange ati a chuti chuan hanli le ziang te te chu lungpui atang chuan chhoh tumin tran an la le ta a an kut le ke hmangin lung te chu an chel hlata an thei angin chung lam panin an chho chhun zom zela an bei reng dan chu hmun hlavak lo atang hian sek ho tu te point an lo en ve renga mi pakhat chuan an fing hle ati a midang chuan an fak om ma si an khongai thlak hle ti in a changa hanli le ziang te chu chuan bei sena an thla thlam lova chunglam panin an chho chhun zom ringa elder pakhat chuan an beina sa hle an fak om bok ati a mahse elder ma chuan sek leader he te si kan siang danglam mei tur ani lo uvgeng nen kan in do na a chuan tuma exception an siam don lo chu wangin heta po kan dan kan zawm angai ati a ta chuan hun chu top ta a elder ma chuan huna top te chuan zota ti in a puanga an reserve chair nuwa pakwa chau chuan te chuan pasa elder ma chuan mi pakwa te chu tun atang hian 7 mysterious sex disciple linita ti a elder ma chuan soi chun zomin mi then khat chu pik nei tak tak in thleng hlom ma se nun le thi in kara din mun a chuan nei mei chu tok lo pas lo ma ula beidong su kumlo omle a hinnon exam le theiang ati ta a yuyan lam ko mule in ani po hi tum thum exam ron ti nuwa chu a pass thei chu wangin tun tum pass to te po in beidong tu broni lo ati a ta doctor mo chu lo langa ani chuan hanli le ziang te lama ena an ni hian te san pass lo ma se an nuai lu tuk love chance khat pedu ani atita a sek leader point apoma iduangin tiro atita a chuta elder ma chuan hanli le ziang te hnena enge in nga a in pu chu in lama adinge kalra u atita a hanli le ziang te chuan lom takin doctor mo chuan zuita a ti chuan anna bung thar pakhat chuan tanta a hanli le zang te chuan doctor mo chuan zuya valley of divine pleasure ti hmuna
chuan an thleng ta a veli chungah chuan Hanli Zangtai leh Dr. Mo Chaw an awm a sek chhunga hmun dang te aiin a daiin a nuam zawk hle Hanli chuan chu hmun chu cultivation zirna atan hmun tha ber pakhat ani tiin a sawi a mahse Hanli chuan a hriat loh laiin he hmun mawi tak hnuaiah hian thil turuk tam tak a in thup a Dr. Mo pawh in tum bik an nei tih reng Hanli hian a hre si lova hretur chuan next episode ah chaw a lang chhuak dawn ani tikhan episode 1 chu heti hian a tawp ta a episode 2 ah hian enge thleng dawn i lo en leh theuh dawn nia